tun ruma case kan chui ho tur chu Scotland rama Aberdeen khua ami pui zong ti chi ai tu tual tha na ani a Aberdeen khua hi Scotland marlama kholian ve tak ni in anram mai po ni lo khovel huwa po granite lai chua tamna granite city ti hiala an riat la ani a chu granite lai chuana mun chuan mi pui te tan na tho tur tam taka siama an khua po chuan ma an son pha hle nge chumi khua chuan John Presley le anupui Agnes Presley te chuan Barakan Street ta apartment pakhat chong ni na block somruk pakhat na chulu in an khosawe a fa pakhat nei to in chung konuam tak an din ve me kani kumsang khat zakwa somthum pali April ni somni pakhat chhun thil ei hun vela chuan Agnes si chuan afanu kumriat mi Helen chu an chhun thil ei tur lam tur chuan atira Helen chu akumpu lawa mi harwang takle che zok thina ni a Helen ni chu an thenom khowenga po a har em awang chuan hrelo po anom lawang ti thei hial ani anu tan po tirka berni in khoi ilo kala po kal turin atir kwalna save hle thina ni chutia dor kal chu arei tak em awang chuan Agnes si chu amang ang tran ta hle maya nidanga chutiang chen athang ngai lo wangin wazon te po chu aril ruk ruma maseno pang harwang ve takania wangin athian tenen in mu in aron muang chang deuh mai maya angai le ta a mase tlai lam thleng po a alola ho tak lo wangin an thenom hnai te hena chuan Heleni an lo mu le mu lo te azot kwalta a mase tu te ma in an mu lo thu an lo soya Agnes chu amang ang hle a Helen chu chhun thil ei tur leitura atir thu le tlai thlenga ho lo thu asoya amang an em awang chuan an then om te ho chu zon pui turin angen ta a an then om te po chuan zon puin darkar som ni pali chung zet an zonga ma se an la mu lo tak zelawang chuan police lam chu an call ta a police ne na chuan an fanu Heleni bo thu le an mang an thu te soin Agnes chuan an tran pui angen mola police lam le mi pui te chu bo zong chuan an thok chuak ta a Heleni bo an zon trum hi Aberdeen khua ami bo an zon to zonga azong tu tamber trum ani nge kongdung le komkar zonga chuan Heleni nu ma an mu in be sein an zong chip chiar le a police lam te chuan radio le cinema a te a thei angin an the dara chutia rei takan zon to awang chuan Heleni pa John chu a chaw to hle a police te chuan darkar ni tal muhadam tur chuan an tita a darkar ni aral nuwa an thenom pa Alexander chuan akai tho tur thu a hrila John chu cholhadam tur chuan anin lama chuan akalta a chutia John a muthila tanga darkar ni aliam chuan Alexander chu John a kai tho tur chuan akalta a chutia John a teina khendona chuan bek pol pakhat bangbula lo thlureng chu a muta a Alexander chuan chu bek chu nidanga a hmu om a hriat lo awang chuan makati hlea angai na hrelo tak chuan bek chunga chuan enge om ti chu a en ta a bek chunga chuan an zon mek Heleni ruang chu a hmuta a Alexander chu a phudeu zoka chutia Heleni ruang a hmuthut chu a chi ai lek mana ma se in thing harina thian pa Heleni pa chu rang takin a kowa ti chuan an ni chuan police lam an hril hrenga la police lam po chuan makan ti hle a police lam te chuan thil makle danglam tak ni in an hria a engtin nge mi sual te chuan Heleni ruang chu manilu zuar tak mewa an ronda ngam ti chuan police te chu atilu hai hle medical examiner chuan Heleni ruang chu a hanjir chiang ta a Heleni chu re hlumemo tho theilo tura huplum ni in an hria a thil thleng pal nilovin ti hlum nge yani an ringa a bop le lamru chu a sop veka pong sual ni in an hrebok khotlangin Heleni thi dan an lo hriat taka chuan an thlabar hlea nau pangkhoi khem ching chu zalen takin an khua chuan a leng ve ni in an hria a mi puite thlabar na hria in tlom nga ya duty an in da ta a an khokot thler zong te chu an veng ta a ma se police te chuan misual chui chuana konga chuan har satna asiam ve thung tian soya achan chu misual an zon ber chu an zinga lo tel ve reng an rin wang ani police lam chuan an mani chuan investigation chuan kalpui ruta renga
John ate chen na building a chuan kalin an ma ni floor a cheng zong te chu komin thu an zot fia tran ta a John ate chung kwa chuan midang ne na in hnial buaina an nei le nei lo te chu tiang thil an chunga ti du tur an om lo te an fanu an enkol dana thil fel hlel a om lo te an zota nge nia an omna building a chuan heleni chu tha du tu an lo om reng zok chutia an zo kwalna chuan heleni te then om Donald te chung kwa le John te chung kwa chu anin muthiam vak lo ani ti an hreta a an then om tho ami pakhat chuan chhun thingpui in hun lai vel chuan Donald te in bulvel bora chuan au thom a hriat thu alo soi ve boka heleni a har em awang chuan John ale Donald tanupui anin hau zeu to thu te an soi boka heleni chuan Donald ta fanu chu alo vel ve zeu ni turani chu baka heleni chuan Donald tanupui huwa tok lek chuan alo chhai kol thin ti te an hrele ta zela police te chuan an han chui zela heleni bo an zonna a po chuan Donald te chung kwa chu an thok chuak ve reng lo ti te chu an hre chuak le ta zela chumi awang chuan Donald te chung kwa chu an zir chiang le ta a an chung kwa chu amal te chuan thu an zot fia tran ta a Donald chu lumet tu ani a ama indoor hongin ama to ka buai thin hle a thok rimin a hna po tlin hle Donald anupui chu an fanu en Colin in lama chuan a buai ve thin hle a police te chuan an hnu chui lai chu an chhun zom renga heleni ruang an charna beka chuan Canadian stamp a chuang ti an hreta a chu bek chu changphut peknan an hmang thina chung hun lai chuan chu tiang bek chu thil hlui to tak ani police lam chuan heleni thil va leina dor nei tu chu an va bele ta a heleni ruang an pekna bek ang chuan changphut an don thin thu le chu tiang bek chu an customer zinga pakhat chuan a dil thu a hrila ma se a dil tu chu a hmel hriat ngai ani lo thu a soibok police te chuan Donald te in chu an dap ta a heleni ruang pekna bek ang chu pakualai an hu chuak ta tlat mai chung zinga bek pakhata chuan thisen farna hnu ma an muta a chu thisen far chu forensic mithiam te en dik turin an thon le ta a bek an hmu na bulvela chuan no fe le ponchia te thisen far te an mule ta a forensic lam chuan an in chu an ron zir chiang ta a chung ponchia le in chung vela te chuan hnim hlum chikhat an hu chuak ta a heleni ruang an da na beka vaivut le Donald te ina vaivut noi chu a in mil le chiat tian hrele ta a chumi baka Donald te ina thisen far le heleni thisen chu alo in mil le thap bok fin fiana mu ani ta ka chuan Donald chu an man ta a police lam chuan heleni chu tha ani hnuwa pong sual ani nge tha ani ma apong sual ti chuan an ril ru ati buai hle chu ti lai chuan mi pui thin rim chu pung khomin Donald chu chil hlum tumin an ron thok chuak ta a ma se police lam chuan Donald chu an hum thei ram ani Donald chu police station lama hruai ni in Donald chu police station lama hruai ni in zo na an zo tran ta a Donald chuan heleni thi ni chuan dora omin a buai hle thu a soya a dora a om ngei ti le hriat pui tu a nei thu a soya police lampo an ril ru buai hle a alan dan chuan Donald te in nge ya tha ani mailbox si Donald anupui samzai chu endik turin an la le ta a heleni taksa a samzai le Donald anupui samzai chu alo in mil le chi awangin Donald anupui chu tual that tu a ngai ani a tual tha thu buai siam sakin an man ta a police le mi pui lam chuan mak an ti hle a heleni chu engtin nge pong suala a tha thei ti chu mak an ti hle July ni som paruk sang khat zakwa somthum palia trial an nei ta a Donald tanupui ukil te chuan tual a tha lo thu te soin tran an ko a ma se heleni taksa le fin fiana danga chuan thiam lo chan tir ani ta thowa khai hlum tura chung thu rel ani ta ani ma se Donald anupui chu a ukil chuan dil sakin a taksa a nat na neu ane awangin khai hlum lo tur chuan angen sakta a jat chuan pom sakin Edinburgh mei chhejela khung ani ta a
atan hnu rei lo te a pasal chu akan sarawangin a pasal enkol tura chhuah lailok ani a ma se a pasal boral hnuwa po chuan tan ina chuan khung ani le to chuang lo ani engwanga tan ina da le ni to lo nge ti chu tun thlenga zona om reng ani ta ani